Tunchuma chuan movie chen khat a movie mu nom wang pia lama Anchhe lo ani na le shana wanga larte kan ngai thla anga Thlahrang movie ramhoi tak tak in ati boy chun zum tak alo om ve nuala thilrap thak tak tak thleng bo soi tur alo om ve nok mai ama sabera tan chuan The Return to Babylon kumsang ni sombor vel khan film siam chin Alex Monty kanawa le a producer te chuan an projector turatan inspiration turan zonga an van doina tur an tongdon tian shilo Hollywood Boulevard bul maya car park nang muna thok thin nu pa hian nikhatchu an na tho na hmuna bek pakhatan chara an han hon chuan black and white film lui 6mm roll som pakwa lai lo omring maya chu film lui chu han du to lo an pai ti an sha a an han en chuan a fu don riawin an sha a Alex Monty te chuan an movie dot le atana manan ril rukta ani an thil char enton chuan kumsang ka zakwa somni borvel be chanin film to film toy siam an ril ruka Return to Babylon ti film chu han siam chanta ani movie chong omya lo na ni in chong tel mya lawa movie siam an war tak tak laya actor dot soi mangle ming Chhiatna chung chang vel tarlan na ani a shoot na munatan po a hunlaya mun ming che tak tak an thanga Rodolfo Valentino a inle Norma Town Dage te po alang ve a Magic Castle po alang hengan mun thlan te he kumtam tak chung chu Hollywood a mun shang an soilar tak tak tian ni a film siam tu po le a chang tu tur te po thilpa ngai lo thleng mai thei ti in anin soi chai lok deuh nge nge film an siam lai po hian a chang tu te le film siam tu te po in thil thleng mak tak tak soi turan sha cheu maya chen kha chuan an chet vel na en reng tu an om ang mai hian an mania sha na a om chin thu an soi chin a chen pe chuan thom mak le shil fia har takan tung fawa mu thei si lawin a khoi ni tlat te hian an sha chin a biken a chang tu nu Jennifer Tilly pe chuan mu thei si la kutin a rep ni in a soya an shu chung zong hian hetiang thil thleng shil fia ngai na om lo hi an tung char char ase hetiang thil mak le la om hi chu film siam tu tam takin an tunga thil thleng ngai lo ani shan lo Return to Babylon ti mak riau tu le ngai vena lo chan chu anu zela thil thleng hi ani an edit live velin director chuan thil pa ngai lo taka mu fo a makteu main sin chen khata chuan an actor te mel chu aron in thlak thu chin an khol thil kal fu lo ni satya lawa an mel in thlak tanglam dan hi thil pa ngai lo le ra pom zong zelin ani a chang le an kut chang te chu aron save ka frame sir lama te chuan lim thlani om tak aron in lan chin a chan shiat mi alovin mishing ruang a maron lang tel ringot chin boka a chang tu chen khat mel chu na emo lo nei mel mang ang de hian aron in siam danglam chin boka ma se rang tak tak in a danglam le ngal vat zel thung a chen chuan an film entona a chang tu de thla ani an ringa a chen ero chuan an film siam ti laran tuma wanga an thil pwa chok mai mai ani an ring thunga ma se pwa chop chu thil har sa tak tur ani hetiang thil makhi chen khat tan chuan thil ra pum takani a ma se director ero chuan a tha zong in anga lui thata thil ro pui taka movie se ama hanron in lan ve chu thil lom om thakani thu a soi dai an movie se ama thil thleng hi thil thleng palatan chuan a mak ve khop maya thil pa ngai lo a om ngei ti chu chiang hle in thoina lam thil a tel na movie emo ramhoi lampang reng reng chu mana changkhan Anchhe Dawng bik anga ngai na hi om chin shim shima chung jinga langsar em mai chu kumsang khat zakwa somsari paruka an film siam The Omen ti hi ani he movie hi khovela sakol Krista dal tu lo pian dan chan chin vel ani a no pang poi soi lo le dom tak anga lang phena Chhiatna le Thihna king tu sakol in phum ru chan chin ani deuh bera akong atinga piang chu an boral zel he film hi siam puitlin ani ma chang to in Chhiatna a thleng chana a chang tu pa ber Gregory Peck chu he film chang tur hian England lama thlok tur ani a tho chwa dona an shoot hun tur last minute tak tak an sona wangin Gregory chu a chuk le a flight chu cancelin a car le lama tho chwa atum ta zo kani a tho chwa man chep na tho na chu boina te lavin twang takin a thlok chwa ka ma se chu tho na chuan van duai thak takin chawarwal tho ka su a che chwal pha in leya an tla a chuang zong zong an thi fai vek
he Chhiatna tirap thlak zual tu chu he thlawhna tla hian kar tlan lai pakhat chunga a tla a maktak maiin chu kar chungah chuan thlawhna tla khalhtu pailawt chhungkua te an lo chuang reng mai a an vai chuan an thifai ve vek bawk. Kumsang ka zakwa somsari paruk September thla a Gregory Peck chu thlawhna dang hmangin England ah chuan a kalta a chuwal chuan na pawh chu chekin a denga he ringot hi chu alamak tok lo. Film producer Mace Newfield ta chuan na thlawhna pawh chek chuan a deng ve a chu mai chual ani lo. A writer David Seltzer a chuan na pawh chek tho chuan a deng ve le a he mai pawh hial ani lo cheu a voilin a atan rom lama an shootna tur an panna konga an producer pakhat Harvey Bernard chuan na thlawhna chu a deng ve le a vanei thlang tak mai in he thil thleng palia hian film siam tu te zinga chuan in hliam anom lo. He film producer Mace Newfield hi chekin a den tu ka restaurant pakhata chawl turin a kala chu restaurant ah chuan mi an lo kha vek awangin dawhkan a chang ve lo a mundang pan turin a kal son chia tia chu restaurant chu bumin a denga. Director Richard Donner a thlenna hotel po a deng tela ma se vanei thlak takin an him ve. Richard Donner phei chuan an film siam tur di omen chu malsom tu an omani a ring hiala an Thihna tur laka mak tak takin an him zela Chhiatna laka changa veng him tu an omani a ring. Arin dan hi laudik te reng po ni se an mani veng him tu chuan a pe rei lem lo ni in alang. An film alang veram sa chen khat chu mak tak taka khosakan chinga he film a chhungkua ten safari an tlo chuma babun zong ralin an be lai le an hlau lai mel hi an chan chop ni lovin thil thleng tak le an reaction tak ani be sei lau dewin ramsa te hian an be tak taka film alang lau pia lama po an mani enkol tu te voi tam tak an be safari scene an shoot tu ka zoo enkol tu film siam tu ten an ran samante enkol tu ran roi chu sake na e ani chu an film an siam awanga thil thleng zinga rap thlak ber mai chu special effect designer John Richardson le abel nu Lee Moore chunga thil thleng hi ani. The Omen an shoot zo hian project dangbuai pui turin Holland laman pana an pani hian ukas ni som pathum zan tlai to taka motorin aning khal chuaka zirtop ni ani heta hian van duai thlak takin motor dang nen anin su a Richardson chu van nei thlak takin adam chuaka liam lian tham em anei lo. Lee Moore ro a van duaya a chang hlawa an motor in sut pui tayar thlun chuan na lamdar thlalanga ron suke a chu chuan a so hlum maktak mai nan che chwal ma hian fiam thu an tho a Omen khwa an tlan pel chia ti in ziana signboard chu soizui nan nui dun mai maya Omen khwa achanga kilometer somruk paruk point ruk 666 chia an che swalani. Andot le chu House of the Devil le The Innkeeper's Movie ani kumsang ni pakwa khan Thai Western House of the Devil ti film ati swaka 80s hun lai be chana movie lau tak an siam ani a ramhuai bia ka wanga thil rap thak thing an darlan na ani an movie shoot na muna hian anin no khoma an vai hian thil mak tak an tung vek achang chuan ama in TV aronin on ringon zela light aron phezuk zuk thina phone call mak tak aron thleng renga an han lak la in arele mak thin an vain mangmak takin ati bai fawa tilian thamle an nun na ata na hlau om a thleng chuang lo na chu achang tu te chuan zo na han nei chana an film chan na mun chu shang ani an ring ang ngein an ria thinna hotel chu alo shang ngeya an thil ton ang chia chu an hotel a thleng ve thin dang te po in an tong ve thin hotel omna khwa te po hian chu hotel chu a shang ti an sheveka downtown Torrington Connecticut Yankee Peddler Inn Hotel ani he hotel hi kumsang kha zariat som kwa pakhata sakdei to khani in he hotel hian thuruk tam tak multhi tiding sung thei alo nei nuala kumsang kha zakwa soma anei tu dik tak at least chu room 353 a aborala heta changcha hian bawrak mak tak chu a omchan anei tu aborala changcha hian an hotel a thleng thin te chuan mihring ruang am fi alo dewin an mu thina
aron chhuatna hriat mi alawin khumak tak tak aron omringo Chhiatna a hotel hi alakal san phallo niin alang a Thihnuah pawh a damlaia tih thinangin a tharau chuan an mikualte alo lawm thin niin an ngaia hotel lobby a chair buk thei chu chuang awm mi alo hian a buk Chhiatna hi a thutthleng ngainat em ani thilmak hrilh fiah theilo a thlen tamna ber room chu 295 ania he room a thlengte hi hmuh theilo putin a ron khawih Chhiatna an bula mut pui tu om ang tlat hian an Chhiatna laita ron phezuk zuk thin bawk a chang chuan he room chungah hian lim thla lam an hmu Chhiatna thilmak soisen lo he hotel chungah hian a thlenga movie director Tai West phei chu a phur hle Thlahrang Film siam a duh a mahse poisa sen tlem theihna tur a duh awangin an thil ton chu an tonna hmun ngeia movie a siam dawhna rilru a pu a ama pawh an lo awm tawhna hotel a an thil ton chu a hmun ngeia siam a duh ta ani hotel lam thunei tu te pawh chuan phal takin an lo man tir a thil ton chu a nei ve thawa mahse angai thutak em hran lo ama pawh hian kawngka ama in hawng le in kha ringaw thin te TV ama in un le off ringaw thin te pawh a hmu ve fawa an film siamna an room tih hran ber chu honeymoon manna room bik chu ani a chu an hotela an room soi hran ber ani bawk a tir chuan room hrang ber ani tih a hre bik lawa a zau that awang chawa thlang ani an shoot zone nuah room hrang nasa ber ani tih a hre che a an movie ah pawh room hrang nasa bera an hman ani hei hi thil thlengpal ani theia mahse a mak ve riau mai ani a palina a dan chuan The Exorcist umsangka zakwa somsari pahnih Washington DC a thleng ani a nikhat chu puithiam pakhat hian Georgetown a an historic place a fan mai lain pa pakhat a hmu a chupa chu a hriat ngai pawh ani lo mahse mak tak mai in thila pe ka ngai ngei ni a Chhiatna a nei thata chu thi ani puithiam chuan chupa chu pan hnain a hnenah chuan ramhuai sualin a kha harlan tumro ilaka phubala ka tumanga i thil tum mek a hmai tomna phel i tum pawh kha top tir che tumang Thihna thil pek tum chu a pe a tichuan a kalsan ta ani puithiam in a pan ve ri bawt pa chu Jason Miller ani a lemchan thiam ani chawlhmangin Georgetown a kal zuaia film an siam lai mek ani nge he an film siam hi Thlahrang Film lar em mai The Exorcist kha ani Exorcist hi di omen ang deuh khan an chia in a zuia a film an siam lai nge in mi pakwa lai an thi a chung zinga chuan actor Jack McGarren pawh a tela a Thlahrang ber rek ani bedroom tukver atang khan a tlahlum ani mithi an awm bakah hian voi tam tak mak tak takin an in ti hliama voi khat phei chu an film channa in kha a kang chheveka rek ani bedroom chiah kha a him ani a film siam tulam pawh an rilru a nuam zok tawh lo hle a channa hmun tur an siam tha te hnuah puithiam an kawa an then thiang hlim tir nge an chan lai khan thil mak tak a thlenga hospital scene pakhat a awm ani kha hospital tak an filma regani an scan khan an film na hospital a thok radiologist tak an hayara chung zinga pakhat chu Paul Bateson ani hepa Paul Bateson hi a hnuwa film industry journalist Edison Verilla tha awangin man ania umsangka zakwa somsari borvela tual thana thleng lar tak bag murders an ti Manhattan a gay hauvi a thachin tuwa pokan Paul Bateson hi pu ania mahse film fiana a awm lo awangin he thil wang hi chuan thiam lo chan tir ani lem lo tun thleng hian he case rap thlak tak bag murders an ti hi chui chhuah lawin ala awm reng ani Exorcist an tlangzar hnu pawh hian thil mak tak a thlenga an chhuahna theatre chungah mi tam tak chu hlau luat awangin ni khawhre lawin an awm phuk a an luak sup bawk an chhuahna theatre a ambulance park anga hial thin ani biakin pahnih in kara hian cinema theatre a awma mipui atangin soiselna tam hle mahse chu theatre pawh chuan Exorcist hi chhuah ve nge an duh a an chhuah lai takin biakin pakhat chu check-in a denga biakin chhipa an dah isua an kheng bet lai lim kumza sari chuang lai nget tak a lo ding tawh chu a deng thla topa
cinema kot taka chuan a tla darh vek ani a tawp ber atan chuan a ngaih nawm ber leh chingchi vet ber mai Rosemary's Baby tih hi ani kumsangka zakwa somruk panga khan writer Ira Levin chuan a thil ziah leh tur atan idea thadeuh a duh hle mai a anupui rai lai chu a han en wang thina a nau nei hun tur chu kumsangka zakwa somruk paruk June thla ani a chu thil chuan a ngaih tuah na a tikal thui hle a number zaruk somruk paruk chu aril ru arinun reng mai ani tichuan lehkhabu ziah dan tur idea thatak chu a nei ta a mahse he lehkhabu hian a career a ti chem a yang tih a hlau ru hle mahse a ti chelo a lehkhabu ziah chu hmeichhe pakhat New York apartment a cheng nul ani mai tur sitana bepol ten a nau ti an hauhlawk sak chan chin vel ani a lehkhabu chu hlawhtling hle in faka hlaw hle a leilo te a movie a siam atan an rawn dil thuai reng bawk he film an zawh chiah hian Levin chuan vanduaina a tawk chhoh chiah renga anupuin a then awangin an chhungkua an ge chia a Catholic Church ho puin ramhuai chawimawi tu a ngaiin a movie leh lehkhabu chu an lo dal nasa bawk a ama ngei pawh chu misual tak anga ngaih ani tawh kumalo liam zela ramhuai bethin pawl mak tak tak ron indin chhoin an ron pung chak hle a Levin chuan ama awanga punga ngaina indem hle nge mi tam takin a masterpiece anga an ngaih chuan inchirna tam tak a siam saka anun nuamin a hmangchhun zum lo reng film tam tak ang thoin Rosemary's Baby an hrit lai pawh hian buaina liam than hriat fiah thei lo khopa makha chu an tawk lem lawa mahse producer Evans chuan an hritna apartment chunga a luh a piangin a nuam lo thin niin a hnuah sawi chuak film an release atanga kumkhat hnuah hian film composer ngaihsan leh lawmhlawh tak Christoph Kamida chu khama tla in thlasarih vel komain a awma ron harh chuak leh lovin a boral chhun zum ani maktak maiin Rosemary Chhiatnu thih dan tura a tih danang chiah khan a thi ramhuai film siam hrin lar tak William Castle chu he project a aming sai nasa ber tu hi ani a producer tur a ruat ani nge he film a enroll awang hian Castle hian huat a hlu em a he film an siam zawh chiah hian a kala lungte tam tak mu chuan ni awangin damdawi na enkol ani a heti chung hian an film siama scene thenkhat chuan a ngaih tuahna a ti buaia dawi atin a awm ani deuh ber maktak maiin an zai lai mekin Rosemary pathian hmingin chente kha dah thlarawh tin a ron au chuak hial ani Rosemary's Baby film awanga Chhiatna thleng tam tak zinga lar ber chu a director le a hun laia a bialnu Sharon Tate chunga thil thleng hi ani Tate hian Rosemary role kha a changchak em a mahse Mia Farrow chu Rosemary lem chang turin an thlang ta zawka ama thlan ni lo mahse Tate hi shooting an neih chung zongin a awm ve charchara role te nawa a inlan ve bawk film an siam lai hian Tate chuan sitana bepol hi a ngaih ven thar riawa film an siam zo a California an khosa a kumsangka zakwa somruk pakua a bialpa fa chu a pai ti an hre chuak tichuan a bialpa chu hnathawk turin khunanga a thang bo wang a ngai dawna chu hnathawk tura a chhuah dawn chuan ngaih tuahna mak tak mai na rilrual luah ngunguta a bialnu chu muleh tawh ngai dawn lo ni a in Chhiatna a nei tlet ani Lansky chu a ngaih tuahna satle a mai a ngaiin a ngai thu tak duh lawa mahse a ti sual chiang hle Sharon Tate a pum chhunga a naupai lai leh a thian thenkhat te chu Manson family in tiin rawng takin an thata Manson family te vekian Sharon Tate te an tha zo a Leno leh Rosemary la bianka te pawh an thata an thana in bangah chuan thisen hmangin thuziak an hnut chia a Helter Skelter a biling a balang tina ni in The Beatles hla ani Lansky pawh a tlache hne saw hle a rihlawna se takin a khoia naupang kumtling lo a khoih chia a khoih chiat hma in damdawi hmangin nasa takin a hrai rui bawk a hming che hle nge Jerry lo te ta hnuah chhuah le ani a film a siam chhun zawm renga thenkhat chuan Lansky hian a hlawh tin theihnan
a fa la piang lo le a bial nu chu pol ho ne na a hral a hlan ni in an sawi bawk. He thil thlengah hian The Beatles thlengin hmer tel an ni a satanic inthawina hnu hma ani ring pawl an awm. The Beatles hmer tel an ni chan pakhat chu an album mahla Helter Skelter le Piggies kha Rosemary's Baby a changtu nu Mia Farrow te nena an zia ani awang ani. The Beatles chuan pu an ni na thi an hniala mase kumsawm pakhat a lian hnuah John Lennon chu mi pa pakhatin thah tumin a ve reng tih hrilawin thlamuang takin na awma. Mark David Chapman chuan a limu pan laiin John Lennon hi autograph a dil te a kalna tur hmuna a kal zawh hnuah a lo let leh thleng pawhin Mark David hian a lo chang renga voi nga ka hnuah kan chilavin police in an ron lak hun a lo nghak leh char ani. Rosemary's Baby an channa hmun pawh khan thon thumak tak a nei ve a building hlui tak ani a thil tam tak a lo thleng ve tawh. John Lennon ngei pawh hian he building chhungah hian thil mak tak a ton ve tawh thu a sawi nghe a nu pakhat chap chunga building a kal kual a hmu. Baka he hotelah hian pa pakhat chuan John Lennon a thlahrang a hmu a biak thu a sawi mau mai bawk. Lennon an he hmeichhia a hmu a sawi kha na thawktu te pawhin an hmu fo niin an sawi ve bawk a tin milar tam tak he hotel ron thlawh thintu te hi naupang te in an thi zel niin an sawi bawk. Chung zingah chuan Marilyn Monroe, Judy Holliday le Judy Garland te pawh an tela. An vai hian helai hmunah hian nuam takin an lo khawsa vek tawh. Rosemary's Baby ka hnoih thil thleng hi a mak nei nuai hle a mai ruatna pawh a tikal tui khawp mai. Rosemary's Baby film hi an chelo ani mai thei a an shoot nan building dik lo an thlan wang pawh ani mai thei bawk.